le ngai thatu te chi bai le ve ku le man la hian thingtlang kho pakhata chuan lo nei tu mi re thei tak mai se na chu a oma jing kho war ve le atanga kho thim don thlengin rim takin na athok thina a thorim em awang chuan ama pualin huan zau takle bong pahni alei ve thei ta hi alani chuti lai chuan ram hnoi pil ril tak ram sa te chen na chuan sakei chu ram sa te jinga chakber le thil ti thei ber ani a ei tur tin reng te chu an hiang nar hle a ma se chuti chung po chuan anuna chuan alung oi lovin angui thin hle a tlang sang takatang chuan anwai thingtlang khonuam tak chu azu cleara mishing te chen na in moi tak tak tele huan zau takte abul vel phul hring dup main a hwal vel te chu a hmu chuan a ot hle a chutiang in moi taka chuan nun nuam tak man ve a chak ta hle maya a in ngai tu ata rau rau maya ram hnoya hian thil ti thei ber le huai sen ber kani a ma se chuti chung po chuan helai ram chung shi om taka hian ni tin cho tur ka zona ngai sel tho bok si mishing te a hian engwangin nge ka din mun hi a hniam chok le ke aya nun nuam le limna khu engtin nge an nei thei bik ati a chutia phun mol mol chung chuan abula chi hal chu abia a hei chi hal min han shilte heram hnoi huam chunga hian tu nge chakle thil ti thei ber ti in azota chi hal chuan puza nangma alo tu nge ni chuangang I rau puin I chak ber ani tu ma han el phak tur chepo anom hleinem ti in alo changa sakei chuan ani chuan enga tinge helai hmunin om taka ka chen lai hian khung mishing te khu engtin nge in nuam le moi taka khuan an chen thei bik zantin puk chung vot taka son kamut angaya a fer lawani tun aya nuam sa zo kanun hi ka phuwa sin atita a chi hal chuan puza ka chiang chi abik lo na in ka sia dan chuan mishing te chu chaktok lo ma se fin na ro pui tak an neya an ma ni ku chuang nge in an chen na tur in te khu an sa thiam ani chu in nuam taka an chen the na chan chu ani ti in alo soi ve le a sakei chuan si hal thu choi chu mak ati in angai ven hle a fin na mo eng fin na te shep nge an nei bik le o le a tha e mishing te chen na chuan kalila eng fin na nge an nei chu izuk bel chiangang miang atita a sia chian na chak em awang chuan sakei chuan ram hnuai chu chua sanin mishing te fin na jir chiang tur le an mani anga nun nuam nei ve dan chung turin akal ta a phul zau tak chu azu khlenga chulai hmuna chuan sakor rual an lo tla a sakei chuan an zinga pakhat chu a beta a hei sakor lak lak lo pa engwangin nge mishing te thu thu hian in oma anni a in lianin in chak jok dai si a ti in azota sakor chuan mishing te chu te hle ma se fin na ro pui tak an nei thlata keini elphak rual an ni hleinem chu wangin an thu kan oi mai hi anga ya lum ti in alo changa sakorin fin na chungchang bok alo soi vel awang chuan sakei chuan makati hle a fin na le bok mo engthil nge moni te ship le ti in angai tu a sakor hne na chuan a zia azota a enge fin na chu ni a enge landan pian mangte aneim ati a azona a thlak le mol mang tak chu sakor chuan makha alo ti hle a he sakei hi alian viau na in amol hle ani don hi fin na zia po shilo hian mishing te bula kala tum chu ani a engthil chi ange ti atum le ti in angai tu a sakei hne na chuan fin na zia chu fin na ani top mai soifia fak tan pu a lo sia chiani du viau ani chuan mishing te chu zo top mai ro han shilfia dan che po ka thiam lawani atita a chu thu chu asia chuan sakei chu akal ngal thuaya fin na chungchang chu zo turin mishing te zon zel chu atuma ram hnuai pil ril taka harsa taka cho azuna ngai laya mishing ten nun nuam tak le limna tam tak an nei bik chan chu shiat nge adu ani atopa chuan sakei chuan thingtlang khonuam tak chu a thleng ta a kho chunga alu chuan sena mitai ma deuh khan a huan chunga hna alo thok lai chu awa mu a hne na chuan hei mishing der de pa
heng thil zong zong hi I fin na wanga I nei ti ka hria ani chu wangin fin na chia chu min han hril te engtin nge ka hlok pui ve theiang ti in a zota a sakei zo na chu sina chuan makati in anuya za hle a he sakei hian fin na azung ani hi a phur om don hle mai kan fiam kwal ma sapot te ang ti in a ngai to a sakei chu a beta a fin na zia I she du amo fin na nei chu thil har sa tak ani a chin ma se ine ni chuan thil engkim inei thung don ani fin na nei chu hi du ti ro kha ati dan chu ka shilang che ati ta a chu thu chu a hria chuan sakei chu a phurin a ngak hlel hle a tuna hian min shil ngal vat ro ani lo chuan I in chhir lu tuk palange alo ti thuai thuaya sakei phur zia a mu chuan sena chuan nuam ati tel tela in beng dai sham sham te fin na inei theina tura poimo ma saber chu do theina inei phot angai ani ka soi ang khan fin na nei chu thil har sa takani ka ti kha isha thiam ti ro a han ti le a sakei chuan ole ka hria e I tong hnem lu tuk to ma ani han soi thuai thuai te engthil nge ka ti tur chu ti in sena chu anor sek seka sena chuan an pia loka apple kung chu akoka solaya apple kung so I mu ti ro ati a sakei chuan ka mu e chuan engtin alo ti le fata apple kung angin langma se ani na taka chuan fin na thing ani zo kani abula chu ni lengin hi itinganga ti chuan fin na chen khat chu hi nei to mai to na ni ti in sena chuan sakei chu a shilta a sena na a shilang chuan apple kung lampan chuan sakei chu phur takin akal ta ngala fin na chu ngakin apple kung hnuaya chuan ading tarun mai ani sakei che jia le a dan chuan sena chu ati hlim hle a sakei ti der kwal vel chu nuam ati tel tela sakei mol tak chu avan ni chiang tak em khovela hian ti palthil thu in anlo ve mai ani don hi a ma se a thareng renge han in fiam pui vel anum em hi mole ati a ama chuan anui mai ani ti chuan nilengin sakei chu apple kung hnuaya chuan a thu a apple kung chu a thlir rengot maya a nga hlel em fin na chu alo lang thei bok si lawa ahoi maya fin na chu mu theile khoi theya angai tlata stena chuan abum chiang hle ani stena chuan thingkung phe na tangin sakei chu alo thlir ru renga sakei chu arin aida ya adu theya wangin makati in anui aza hle a sakei ne na in fiam chu hlim om ati in a phur tel mai ani zan alo ni chuan nilenga adin tu awangin sakei chu a chaw ta hle a amu hil ta bur maya a harle meu chuan zing alo ni tu a han hoi kwal vela engma chu aladang lam lo ti a shingala alung oi lo chan ta hle a helai hmuna hian nilengin ka oma ma se fin na chu alo la kalmi alo chu ani hi huan nei tu miten tak khan min bumani engtin nge min ti der ngam zok le ati a athin jim em a sena jong tur chuan atlan ta ngala hun enge mo chen akal hnu chuan senan apang parte tui apelai chu awa muta a ti chuan abula chuan atlan phei wata sena chu a chhuwa chalta a apple kung bula khan nilengin kadinga ma se fin na local tura isoi kha ka hmumi alawani nang hian min bum chiang mai chu wangin thi iphu ani ithil ti man hi ka hmu tir nge yang che ati a sakei chu athin jim hle ani ti sena chuan a she thiama atira chuan a hlau ve hle a ma se hlau lo angalan sham atuma sakei jil ru lak pen dan tur chu angai to le wata in beng dai sham te pu a fin na nei du chuan do theina inei masak phot angai ka ti kha ishe to lovem ni idu tak ani chuan nangma nge in izona ngai ani nga zel ila du don chuan ido theyanga ania ni zana pu khan imut tui em awangin imuthil hlanin fin na chu a local bo le manalum ti in sakei chu a shil le ta a stena thu soya sha chuan sakei chu a thin jimin alung oi lo hle a mel te chu adur khopa a in shaw sata ku maya chu tiang engatan ma ka ti lo
ram hnuai lalpa tu ma hne theilo khopa chakle thil ti thei ka ni hi chu wangin tu chunga ma do theina ka nei angai hleinem tu na hian ifin na chumin pengal vatru ani lo chuan nangma kha ka e mayang che atita khur khur maya sakai thu soi chuan stena chu ati hlaule ta hle a ma se a in thunun sham shama hun engemati chung chu a han in ngai tu awang wanga ti dan tur thadeu angai tu chuak le ta a ti chuan anui ta var var maya sakai du am tak chu shia jeng tlak zir tir na pek ngei atumani stena chuan sakai thinjim tak chu a han ena anne na chuan ole te reng mai ka pedon chenia fin na ka nei chan chu ka do thei wang ani a kum tam tak chung chu fin na chu tlem te te in kalo khol khom to a tu na chuan ka nei cheu to ani ma si ina ka da si a min lo ngak luk la fin na chu ka wala anga ka pedon chenia ti in a shil ta a sakai du am le mol tak chuan stena chuan abumani ti reng a shelawa athu suya wang chuan alom le ta hle a khatiang mai tur kha lom man mola fin na chu min walak sak thuai te helai huna hian kalong hak reng don chi ania ati a stena chuan o le te reng mai ti pa in an in lampanin akal ta ngala ma se re lo ti a chuan man mo takin alo let le a sakai chuan engwangin nge ilo kir le a nang hian iril ru thlakin min do dali tum chu ani em lo mo alo ti ngal zung zunga stena chuan nilove engtin nge chung thil chu ka ti duang ma se helai muna hian nang ma chawa ka hnu chia che chuan ka sakorte hi ilo e dai mai lawang mo ti in sakai ne na chuan asoya sakai chuan chumi chung changa chuan ngai thatakin i om theyang ram hnuai lalpa kani a engtin nge chu tiang thil thalo chu ka ti duang ni I sakorte chu ka tinamia alawang ti ka intiame thlamuang takin vakal ru ti in stena chu ashila ma se sena chuan ruwa manna thatak aneya wangin sakai chu kalsan mai atum lawa sakai ne na chuan ole ka shia e ma se ka ngai alangam thei chia lawani chu wangin sulai thingkunga chon ka chon be cherem ti mai ta che chu tianga ka ti chuan ril runwam takin ka ho theyanga reilote a kum tam tak kalo khol khom to finna tam tak nen chuan in hena hian kalo kir le fatang ti in ashil ta a sakai chuan stena thu soi chu om via vin ashia a finna ane huna mishing ti anga nun nuam le limna ane dan tur te chu a han swang to chin vela stena du anga ti chu arem ti ve ta a stena hena chuan ole acha e ma se man mo hle la phakar chwa in min bum tum mi aswang che chuan kanun rona le ka ti hlau chia wang khan min dem lu tuk bik lo la o ti in anui huwa huwa athil du chu munge tura in nga in a hlim to hle ani stena chuan o le lungai ma ta che kan in chu sulai luka chuan a uma ka rei lawang kalau ki le huna chuan ka fin na chu ita ani to do na lom ati a ti chuan e pulkunga chuan sakai chu nget takin a chon beta atal chhuwa pal a hlawa wangin shui se takin voi tam tak avet kwala chu chuan sakai taksa chu atina thei hi ala na ati ema wangin stena chu a haule ta a anate mayania min dim ve deuh lamole min ti hlumi tum chu ani em lo mo ati a stena chuan kati palani itlan chuak theidon lo ti chian ka du mayania chu tiang ani chuan itana fin na lak sak tur che in ngai thatakin ka ho theidon alom ti in sakai ne na chuan asoya sakai chuan ole ole man mola ni mai I chong tam ma ma thina ni alo ti le a thil engkim ati fel nu chuan sakai ta na fin na la turin stena chu anin lampanin akal ta ani stena kal liam tur chu sakai chuan a thlir vung vunga reilote a chuan fin na ka nei ve to don ani ka du ka nei huna chuan ama kha ka chhun chu atan ka hmang nga lang he thingkunga hian nalu tukin min chon bet vela a she ve khopang ati a ma se abe se ang chuan thil chu akal ta hau lo maya hun enge mo chen nuwa chuan mei cher kengin stena chu alo kir le ta a chu chuan sakai chu a chong hle a enga tinge ilo wale le ma em ve khonge ka fin na tur chu ti in stena chu alo zot wata stena chuan a chang mi alawa nel om lo takin anuya
ti chuan mei alkeng chung chuan sakei chu awa pan hnaya thingkung bulvela hnim chu a halta a reilote a chuan mei chu a alhlua sakei a ton be na thingkung po chu a kangkai ve ta a stena chuan sakei chu a ena hei hi ka fin na chu ania ita ani vek to e ati a sakei chuan a hlau ta hle maya nilo engthil nge iti tak min kaltir te hetiang hi chuan tilo sham te ti in a au chula amang ang hle a tlan chhuah tu min tal chiam ma se stenan a ton nge em awang khan atal chuak thei box chi lawa ma se van nei thlak takin shui akan cha hnu chuan atlan chuak ve thei ta a jam hnuai lam panin achak thei ang berin atlana mishing te chen na akir le chu angam to reng lawani chumini chuan sakei chuan shia jengtlak zirtir na chu azir chuak ta a adin hmuna alung oilo awang le aduam na awangin she omna satak ama chon phati a shia a mishing te chen akir le chu tumpo atum chin ngam talawa sena ero chuan afin na le ataimak na awanga nun nuam tak nei in adam chung hun chu lim takin a hmang ta ani